Hei Tuirial biala hmel thar politics ah pawh kan hmel hriat vak loh Pu Dawngtea Mizo Fed Chairman tia kan hmel hriat thin kha a nia. Tunah hian hei Tuirial biala i rawn ding chho dawn a, tun boruak dinhmuna en hian tinin in beisei em? Pathian leh bial mipuite zarah tih ngei an beisei. Ni le, hei Kolasib District kan ni a, helai kan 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 bial chhung vek a ni tho a. Tah hian timi tuirial bialah khian engtin nge hmasawnna han ruahman deuh kan ti ngei ang tih ngei ngei tur ang chi kha ruahmanna deuh i nei em? Khami zana belh khan enge lo tling ta la i ngaihpawimawh hmasak ber ang? Ngaihpawimawh ber tur sawi tur tam tak awm a, amaherawhchu Pathian leh Pathian rinchhana kan ram tana tia thupui neitu kan nih avangin Pathian chakna ring kan tling ngei pawh ka beisei a, ka ring bawk a. Chutah chuan bial mipuite nen khaw tinah kan mamawhte kan sawi tlang anga a hmasa tul a tih apiang chu tihhlawhtling zel turin thei tawkin ke ka pen ang. Hma ka la anga tichuan tih tak zetin sei mai ni lovin a takin kan thawk dawn ni tun tum chu. A ni leh tak khan maw hei pakhat Kolasib mi a ni ta a, Kolasib district chhung mi chuan pakhat Puma Vala Khitah i a pa farm ro chung in tla a, a inti tual chhung vek a. Khalai khan nang enge ni i Kolasib district mi ka ni a tih ang tur chi kha i i nei em? Kei hi min hriat angin Thingdawl Lal Peter Lalruma thlah zel a mi ka ni a, ka nu hi Rohming Liani Sailo a ni a. Chuvang chuan Thingdawl Khawchhuak Lal tha zel a mi ka ni tih kha kan sawi lang tel duh a. Tichuan Kawnpui leh Hawrtawki te hi ka chhungkhat leina te tamna hmun an ni a, chutiang zel chuan Lungdai te he bial chhung hi kan chhungkhat leina te kan then rual tha te tamna hmun a ni a, chutiang avang chuan Tuirial bial hi Ka mikhual lo hle a ni tih kan sawi lang dawn a ni. Ni leh tunah hian ruling official candidate i ni ta a, midang te hi chu opposition an an ni a, chutah chuanin ruling candidate i nihna atang hian chance nei tha bik a inngai ang. Pathian leh kan ram tan titu kan nih angin tun hun hi by election a ni a. Mizoram puma mimal leh chhungkua leh Kohhran leh yma ten kan tawngtai a, Pathianin kan ram enkawl tura a thlan chhuah chu mnf party an ni a. Tichuan tunah hian mnf party hi sorkar lai nia a tla dawn chuang lo va, tun dinhmunah hian 2018 atanga 23 chhunga sorkar tur a nih avangin tun hunah hian kum hnih vel deuh chauh awm tawh a. Party sawi hun pawh ning a hre lova, tuirial bial mipui ten bial hmasawna tur leh thang tura kan duh nih chuan ruling hnathawk thei tur, hmasawnna ke pen theitu tur min thlan ngei ka beisei a. Chumi tur pawh chuan bial mipui te thinlung takin ka sawm tak zet zet chuin ka ngen bawk chuan vote hlu tak min pe turin Ka ngen bawk a ni, bial mipui te. Khalai khan thil pakhat zawhna kan nei leh lawk chu, helai a tuiriat biala ih eng nge ni Lalchah kal in ni ta, family pawh tam takin nei ta. Mizo Fair Chairman i nih chhung khanin eng nge ni ah Mizoram pumpui kha chu duhsak a ngaih rualin hemi tuirial bialah khian eng nge ni han sul hnu hma lo lak tawn a, ah heng ih eng nge ni ka sul hnu a nia tih ang chia han hma lak lo hma lak tawn a i nei tawh em? A lo awm hle mai a, sawi pawh nuam lo ang thin thin khawp mai a. Amaherawhchu hei Kawnpui hi 2016 atang khan Kawnpui mipui ten eng nge i mamawh ber leh tiin hei yma te min hriat angin hruaitu kan nia, sumdawng pawl tia te society ram pumah hruaitu te kan lo ni a, mi hrang hrang kan lo kawm khawm tawh a, chutan mamawh ber an sawi chu petrol pump hi kan mamawh a ni an ti ni. Chuan chuan 2016 tum khan thei ang tawkin hma kan la a, ke kan pen a tichuan a tul apiang kan ti fel a, tichuan tunah hian IOC hotute leh engkim ram ti felin tunah hian hma lak a ni a, JCB te nen laih mek a ni a, khi khi ti hlawhtling ngei tur pawn hma ka la chhunzawm zel dawn a, kan la mek bawk a ni. Hei hi kan bial mipuite hriatah khan sawi lang tel duh a ni. A ni, sport infrastructure tih te hemi zirna lamah te khi lamah bial tur mite hmasa pawn hmalakna te pawh a lo nei mial nawr thin a. Helai hian han chhunzawm sak tumna han ruahman lai nei em? Aw, a lo awm hle mai. Bial mipuite tana Thalai viak tha kan duh e an tia, tunah hi chuan thalai ho kan kal khawm bawk tawh a, thalai te mawhphurhna chu thalai hmasawnna turin sport kawngah te, eizawnna tur kawngah te, an zirna kawngah te kan thei ang tawkin ke kan pen ang a, an duh angin hma kan la ang a, tin a tul a nih chuan Central Service ramin kan mamawh em em IAS tih te, Mizoram service ang chi te, khatianga mithiam bik te, coaching kal tur ang chi te harsana nih pawn kan pui ang tih hi ka lo sawi tawh sa a nia, ka ti ngei bawk ang tih hi kan sawi lang tel duh bawk a ni.